rap sung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che chon omikal bota chu ramtluang apo in angain akhwa ahar ve roya thanpui nen in kopreng ma se chon omi chu atheng hil ngai lo reng reng ani thian ngai na ta angai nat mai ba ka aril ru chung ril tak hian angai ngoi ngoi maya engamo chang phei chuan ama a lalna achang ve emani chu o ti chang po anei fo renga chutianga aom chang chuan thanpuin chon omi azin don tuma danchi anilwang ati lai te chu angai to neu neu thin ma se ngai zong ena a en lo em awang chuan han ngai bel turin engma a hre thei bok si lo ama hian hria thiam hlei thei lovin engamoti takin chon omi chuan aron khoi ni berin a in hria a chuti kara chuan thanpui ne na an in du ton na po azol chho ve zela an in zui ngun em awang chuan midang te po in nei ngei tura ngain kheu boy ena an en lo ve ve a an han in zui phei chu in me an ti thei em ani nikhat chu an college bang hole sangzwala te no pa in entir holam pang nen chuan an in mu fu hlau maya sangzwala la nupui nei hlimti taka han leng lam thei ni to heksu an ni la college kal lai an kal lo lai po in lam na an lo thok ve le zel bok nen an in len po khat ang reng hle loma an in mu khat hlom em awangin an in ngai tlang hlom hle thina hemini po hian an in mu rem chan ta ka chuan ti in thingpui dora te chol tlangin chanchin te an in zot tlanga kan thiani la chu min pem bo san dai mai sia lungpo ati leng vira usin mole fiam thu te kha adu in abula om kha aha dama han in kom tlan reng te po achak om te reng nen a chanchin te in threnai lo mo ti in sangzwala chuan omi chanchin chu a han zota keini po in kan threnai bik lo a thazel tura chuan kan han tong pong ngai ngota lekha te han thon turin a address kan hre box si lova ani la in hrilta nge la min ron ti box si lo ti in rem tluanga chuan chanchin a hriat bik lo thu in a lo changa tidai ila ma sangi chu idol dang riau in ka hria nang hi nau pai te hi ilo hoviau ni lo mo ti in rem tluanga chuan ma sangi en pa chuan a han ti zuya thanpui po chuan email ipai lek lek to ania ti in rem tluanga thu soi chu a lo zom ve a ma sangi chuan keipo in enge achan ka hrebik lo chola ka ei thei box si lo karel la hi atam thei reng reng lo le ngal engma chak po ka nei lova ka khwala hi asik deuh seng seng le ngala kamang angin in entir mai tha aka hria ta wangin voin po in entirin kan ron chhuak ani hi ti in anat dan vel chu a hrila sangzwala po in anno that lo na chu lo sei ve in athi sen kan test dira malaria alo ve ve reng takin ti thuwa a result ero chu naktuk lama ngai ven le angai dona alo ti ve a thudanga lai chuan enge i hnadil kha i an tak zel ilatling ve zelang chumo mania koron phone che a ilo om si lova i chung te i chanchin ka han zota i hnadil na i kal thu min lo hrila ti in sangzwala chuan rem tluanga chu a han zota katling chho ve zel chuan ya lom enge ka anzel don phei chu ka hrelowa tlin po ka in ring bik chia to lo thang han kam kwal te po hi zirlai chol san chuang lovin a thave mai mai e ti thuwa ka han ti ve vel mai mai nya beisei po ka beisei lem lo ti in a changa sangzwala chuan beifan fan ro khai hlotlin hun zong ala in her suak ve chawkang ti in alo fuya thingpui te an in zo nu chuan ma sangi chuan in lam hna te a om nual si a kan ho to mai donem ni alo ti ta ka chuan thingpui in mante befelin an in then tari a sangzwala te kalliam nu chuan thanpui chuan ma sangi chu akhongai thlak hle mai manni po khan bazara kan in mu a chumi tumpo chuan a hmela anglo ti to nak alain
tuna let phei chuan atla le zual ani kha pasal nei ho chi lo ni ve don kha ti in ma sang a khongai zia chu a han soi le a rem tluanga chuan ani ngot mai kha engri emani chu ave ni nge yang a omdan kha a chiang lo e mai a lo ti ve a ma se nang chu ini ve lawang tiro kan in nei huna chuan tun ai hian inal chhotul tulang chu ti in than pui chu han fiam zui pa in a khela chuan a han sik vota kong lai ni hi in sum deute than pui chuan a lo ti hlaka rem tluang ala chuan poisa lo zet hian kanu pui turi ni hi tia ka au vak ngal lo ti le pa chuan a han kwa koi soi vela than pui run to ka lo tling ve em a ka kalpui to mi alawang che ati chum deuh maka rem tluang ala chu a phur tul tul le ngala in lampan pa chuan a fiam zui zela rem tluang a chuan a hnadil chu be sei vak lo ma se a chunga van nei na chuan thla aron zara a hnadil PHE department na e post ruak no kha na tura chuan atling ve miala chu a na thar du om tak mai chu zom tur chuan a in puah cha ve ta a ama ero chu college kal lak lo te ani awangin zo sha ma du si a no tho ti boy lo tur chuan college po chu zan lama kal mai chu tha in a hria a zan lama kal tur chuan a in ti fel ngala chu a na thar du om tak mai chu zom tur chuan chief engineer office lam chu apan ve ta a planning lama omin room khat alu alum ve a ama afelin kom anuam boka kar lova thian po anei ngal maya a mel chelem lo boka abikin nula lam chuan an pak ru hlom hle a ma se tu ma han khwai khem anei ngai lova an vai chuan thian anga enin akom veka tu ma abe chengai lo thanpui nen po college an kaldun tak lova chuan an in mukhat thei hle a zan lama ala rem tluanga chuan atlo man meu box si lo thanpui chuan a man changin a office a chuan atlo koi le zeu thin ti mai lo chu han in mu na em an nei ngai lo an in mu chang hi chuan am tak in thlahlel le kham lo takin hunan mangdun thin ani khwanu mal som na dongin rem tluang le thanpui po chuan hunte an mang chho ve zela an in kara po ti boy tu nei lovin an bo ruak chu khothiang ang mai ani a an in thlak hlel na po apung chho deuh zela chuti rualin final exam ma chon tur an ni awang chuan an zerlai ti boy zong ero chuan an khosangai lo nakina an pahni atan ani ti sherengin an zerlai chu hlen chuange an tum dun thung final exam chu an lo ma chon le tereng maya rem tluanga po exam chung zong chotla in lama ain khung deuh chata thanpui nen po exam chung zong chuan an in mulo ti theiani in mu le a han in om chu thalel viau ma se an zirlai ti boy an lo wangin an in sum sham shama thakha chung ngot chu exam an beya exam an han zo chia chu in thalel ngang an ni awangin ni khat ngot in omnan an manga an in mu lo chunga an in ngai zia te chu an in hril ton miala soitur an nga dunin tong an in chu hi ani bera mit mei ven tur an om lo boka thanpui ruma chuan in pom chialin an om duna thanpui chuan rem tluanga oma beitan chung hian tuna chuan kan in kara boina a om talo boka hetia om reng po hi kaning to exam kan zo to boka nangla in na ilo nei to bok nen arang thei ang bera in nei bua sai hi kadu to mai enge minla dal thei tu om chuang ti in a han soya kan pani in kara chuan boina dang chu om to love ma se tun chuk chu ka chuan han man mo thei vak po kalani lo a chan chu kan in lam han thom that ve deute kadu si a nang meu ron loi lu tur chu i loina tlak tala kan lo chei ve lo chuan mole ti in a han hrila thanpui chuan khuma rem tluanga han bo thuk pa chuan leila deuh hian thum min soi khum zia su i soi le vai chuan ti hian ani mai ti pa in rem tluanga chu a han chum deuh tai taya in sumro mi i chum hlum don lom
khati te chuan ka nei ngam nang che rem tuanga chuan alo ti fiam ve a thanpui chuan a han buan fiam chiama an ha lu tuk chu an thodun hlop hlopa thanpui chuan ka du lo zonga I om chuan khati kha ni mayang a han ti zuya rem tuanga chuan nui pa hian a han ena animo ti pa chuan a han dut ta vong vong maya hemini hian thanpui chung te po an om ve thawa ma se rem tluang le thanpui te in ngai zong chu hrevek ma se an inkara an hnok lo reng renga a chan po rem tluanga chu an lo I drill ruk ani ba ka nulat tlangwal na konga po an fi hli mang ti an ring tlata han ti boy ena an en lo shim shim ani rem tluanga po a hna azom ve le to a na te vak an nei lo wangin office a po a ol riang reng le a in lampang an siam thata wangin ma takin a ho thina ti zo wata a hmangai ber thanpui ne na run mun han len chu aril ro om lian berani thanpui lo chu aril ro han lo tu an om lo reng renga ati buai tu la an om hek lo khovela alom akim thei ve nan in nei wat chu eng hel bera anei ani ma se he khovela om chung hi chuan lom na te lungai na te hlim na te tra na te beisei na te beidon na te hlo tin na te le hlo cham na te alani miau sia wangin tum ang le beisei ang te po in thil hi akal lo ve bok thina kan beisei na le kan du thu sam hlo tling tura kan du te kan du dan anga akal lo chuan ril runat na konga min hruai lut tu chok rengani rem tluanga po eng hel nei reng le malam hun lim om tak run her chuak tur ngai tu reng chunga ril ru jang khai taka om lai chuan ama a chuan lom na nge ta na tur ti po hria hran hlei thei lo thil achunga aron thleng tarup mai si a an ho tu te du sakna awangin departmental training nari sa nei tura ko na amuthut ta si a an training na tur la chu phailam dai ani le ngala chu a chapa kumni te meu training tur alani tlat ama a alo suang to na zong zong chu kol phe ang main are le ta si a han kal lo don se ho tu te du sakna awang chawa training nei theile nakin zela ama khwa that chho zel na ani sia ale lama kumni tal top in mulowa ahmangai ber ne na anhan in mulo tur chu angai ngam che si lo khwa mun te zong ni se zia ta ko om tur ani nga yele an chunga rem lo na lo thleng chu rem tluanga chuan thanpui chu a hril mal mala a mela chuan a hre ti alang renga thanpui ero chuan kal ngei turin alo fui thunga nakin zela an pani ata na thatna tur alani don wangin lalpan antana arwat sak ani arin thu a hril sap sapa rem tluanga ero chuan adik na chin po a omalom ma se heile chen hi kan lo inzui to a hlim taka kan omdun hun tur enghel taka kalo thlir lain hetiang hi alo ni le ta zel si a thani khat mai po ni lo kumni tal top kanin ombo san don ani si a in nei to te chu ni ila azia tak po a om turania ke chu kal lo mai po ka du rum rumania ti in a han soya mai thina chu tiangin thu an langai lo ke po ikiang om tuka thlak lel ka nei bi hlei nem kumte chu damte om chuan kan hmang liam ve zelania hankal bo chia po nila nang ai chuan hre om ka ti fe zo kang in thlak lela wang ringota ho tu te du sakna po ibo pelani chuan nakin zela an du sakna idong to lo mai theyasin chu wang chuan ikal ngei turani alo hre om dewani pon kan tuar turalom chu kan hlim na tur alani don si a han ngai tu avete adikiti viau lo mo ti in thanpui chuan a han soile a chutiang thu thanpuin a han phu chuak thei mai chu makpo ati hle zoka puitinga ti in angai san na po azwal sata ami pa jok ma ni se tluklo en ti em ani mei chedang ang chu ni se a in nei ngak hlel hlel tur le chak tur an ni si a tur lai anga phei chuan mei chia jok hi
azak lo le an bial pa ten lo nar deuh ma se an du to na chuan an la lu khung zui le ngal thanpui ero chu tiang mi ani ve lova anun thatna le adu omna chuan ama a aron lang chuaka mi hne theina nun po anga ani hi atiril ru a ama kwa abianga hanfo zau pa hian isoi dik khop mai ibula hian chuan ami pa zawk hi kate cham reng mai zong ani hi ka kalbo san huna che chuan kawa han ngai don tak che em ti in rem tluanga chuan a han soya keipo ti pa chuan thanpui chuan alo kwa let ve a du tho tak chuan an in fop ta vonga training tura akal ma chuan rem tluang le thanpui chuan am takin hunan mangduna an pani chuan an in kop deuh chot renga khoya po kaldon se hankal sang bik omlovin ankal don rial thina chutiang taka in thalel le in ngai takin omma se mishing du dan le tum dan chu fam kim thei ni bi khek lo le training tura akal ni tur chu aron in her chuak tamiau mai si a chu hun ui om tak mai chu po din rual ni hek lo le phur lo tak chuan rem tluanga chu naris lampan tur chuan a in siam ta nge a night bus akal tur ani awang chuan an chhuwa hun tur chu ala hlaboka thanpui nen chuan chu hun rei lo te chu fam khwa chanpui taknap chungin an mangduna darkar rei lo te no a anin kalsan mai tur chu thengil ri in an hmalam hun hlim om tak ron in her chuak tur chu an thler lui sham zoka atu ve ma lungai mel pulovin lim tak chuan chu hun chu an mangdun ta ani rem tluanga kal hun tur darkar chu aron her chuak tareng maya po din rol ni hek lo le zin tur chuan bus station lam chu an pan ta nge a bus station an thlen chuan ticket chu an han eng dik tir ngala bongrua te chu an lot ngal zunga bus po kalmai in pein a om to a chu hun rei lo te chung chu in kalsan tur an ni to awangin an han in en ngoya an mela chuan na men lova in thak lel na le an in ombo san do na wanga in ngai na chu alang chuak hiala rem tluanga chuan thanpui kut chu a han hum wanga chuti lai chuan driverin motor hon chu alo metri tuar to a rem tluanga chuan phur lo zet hian thanpui kut chu a han thla riaya a kut chuan thanpui hmui chu a han khoi zawa basa chuan alu san ve ta a thut na tuk ver chu hongin a kut chu a han vai chuaka thanpui po chuan alo vai let ve boka bas po akal zui ve ta ngala rem tluanga chuan kanin mu le ma zong dam takin o a han ti a thanpui po in dam takin le alo ti let ve boka an kalyam ma zong rem tluanga chuan thanpui chu aloron vai vata an tlan liam zui chu ani tamaya itan kading het latang katan rin omin o ti chu anin then na thuthlong chu ani tari ani thanpui po ama tul chuan atul thei hle a college sol ni ani awangin inlam sekre khoin abuai ve thei hle a chutia buai taka omlai po chuan aril ru a rem tluanga chu a thei ngil ngai lo reng ani alunga len zual chang deuh phei chuan rem tluanga thalak akol chu a phorin a en vong thina a chang le a han bemol mul thina ama tak omri lo ma se a thalak chau po chuan alung len a chok hle thin thlatin mai chuan thanpui chuan rem tluanga le khathon alo be se zia thina rem tluanga po in thlakipin a thon zia boka thanpui la chuti bok chutiang reng chuan thlatin main le kha anin thon ton thin rem tluanga chuan alung len thu le mo hlan anga lel thu te ho chho le dai mai adu thu te chu a hril thina thanpui chuan chutianga aron soi chang po chuan fuina o le mangai na o in tuar sham turin alo fui thina ni kumpui sul po dan zo rual lovin a in her liam vele tamup mai mi ten lim le lom taka an man lai chuan thanpui ero chu ko har tak le mal tak hian chu hun in her liam tur chu amang liama chuti rualin
chu kum herliam ta chu ngai na pakhat ma anei lova chuti a hnekin chu kum local le tur po chu herliam le wat se adu thu sam zo kani chu kum lo her chuak le mek po chu manzo hlan ngak lel taka a hun a man lai chuan mishingin pumpel kan du em kan pumpel thei si lo nat na chuan thanpui chunga thla aron zar ve tamau maile atira chuan enga ma angai san palova khosik satli a angai maya na chokna a han eya na chokin a chok lai chuan ati tur thul chuang lovin a chale ngal mol mai thina in suk in ti fai pangpar khoi ti vel chu abuai pui ber ani thina chutianga na tho war tak ani awang chuan a chung te po in ha chol deuh tura anti po in eng huwa angai saklova ati tur chu a thul chuang ngai lovani thanpui te exam result po a chuak ve ta a remtluanga chu Mizoram puma pathum na ni in ama po remtluanga pha em lo ma se pasari na a hau pha ve a result a hriat rual chuan lompui na le kha remtluanga chu a thon ngal wata ani po in aron chang let ve ngala lompui na a thon ve ngal boka khwa muna om dun jong ni se tu dang ngai lo ten lompui na anin fa dun tur nia ma se chu zong thil thei ani si lo then om khoveng chung khat leina te po in lompui na chibai an buk liam hloma apa phei chu alom zol em awangin an vok vul lai chu alom nan chung khat leina nai som khomin tal arot ta hiala chutiang takin ropui na lal lukhum khum ma se a hmangai ber a om ve tak si lo wang chuan chu choi moina du om tak po chu a kho har ti zual tu mai a chang don ani chutiam lom na roi meu ne na ti an tum lai le an chong kwa an lim viau lai chuan thanpui chu ati binat na chuan aron tlak buak le tata khuma chuan a bok sop ve le tareng maya na chok na tak ngial po in a chok lei thei to lova a chung te mang ang chuan damdoi in lam an panpui taringota a khosik chu a san em awang chuan mu le malpo nei lovin a tong vai deuh reng maya damdoi in an thlen ve le chuan casualty a chuan lut ngalin chutalo duty doctor nena chuan an han in report ngala doctor po in thanpui nat na chu alo en ngal wata eng tika tanga na tan nge ani to a ti in a chung te chu azota thanpui pa thanliana chuan anat chho tan tir tak a hriat bik lo thule a khosik a soina chu thaliam ta mai ani thute a khosik chu a san vak lo awanga an ngai tha thute in chung sekrek a khoite po in sum deuh tura an hril thin thute chu an soya atirin in ngai tu alo dewani hi ma se a thale watang a khosik hi asang em maya na chok na in kan han chiwanga azio omle mayang doctor chuan atita a thanpui po chu an chiu ta ngala nirei lo te chung chu uata in omve angai don ani hi kan pi a hian emergency uata oma ta chuan lova in zu zon lut ve phut mai ta che u doctor chuan atile zungzunga doctor soi ang chuan emergency ward lama chuan thanpui chu an zon lut ta ngala chutia thanpui an han admit ta ka chuan ana azwal viau nyang a ti in apa po than liana ngai thalo chu doctor hanzot thale tur chuan doctor room lam chu apan le ta a hei kapu kan wa han bangbo ang reng ve kan buai deu wangin engma ka zot fia man ta si lo che a thale mayang kha iti sia mi I admit le loi box sia engemo anatan che hi le min han thil chiang deuh te ti in puthan lian chuan azot nan le a doctor po chuan a chutianga han ngai to om ani lova ama hi kan han en kwalin ti binat na aveini in ka hretlat maya zan lamte nia wangin han test zung thei ani boxi lova en chian le deuh ka do wangin ka admit tamai che wani kha naktu ka kan test nga lang ti in om zia chu alo hrila puthan liana po in lom tho hril pa chuan akal san vele ta a thanpui mutna lampan pa chuan TB te chu hetia aron lan chhuah hi chuan tam tak hian an tuar lo sam riau mai si a chu ba ka
an tha chuak le mo boxi alo ni hlo phei chuan awa han zia lo don em ma se doctor khan a thar pe le mayang ati khamo ati ril ru a than pui lo mo bam mai chu be se na sang tak nen chuan a thira anu chuan aban chu alo von saka a chalvel te po alo khoi kwala apang chu adai sot khop mai ati a engtin nge doctor chuan alo chan che ti in apasal chu alo zot nga la puthan liana chuan anat na chu tb ani arin thu le a that chwa le mai arin thu te atuk lama an en that le tur thu alo hril te chu a hril chhong ve le a chutiari ate angai don ta ka chuan anwaya hospital han om chu a thei don lo wangin thanpui u nau te le pa ber chu in lampanin an hong ta a thanpui nu ding heti ero chu thanpui ompui tur chuan a cham bang ta thunga midang an ho nu chuan piding heti chuan thanpui ngai tu om le khosik sang tak ani to lem lo wang chuan thanpui mutna bula chuan atluzal veri a thanpui veng pa reng si in thin thi che lo chuan alo ching seka thanpui mu hil bor bor chuan momang alo neya amumanga chuan remtluang anen hlim takin an lo leng do na nu pani na changin fapa pakhat nein an lo khosa do na an ma ni in mangai tak le in thalel tak an ni mai ba ka in du ton na khat an ni awangin then lo bia thudi te chu am takin an lo in fa do na chutia amumanga hlim taka an lo omdun lai te chuan a mela po aron lang chuak hiala an han in chai nui har lai te chuan alo nui chuak ve hial thina remtluanga ming te chu alo lam chuak mol boka ama to ka aphun mol lai chuan abula anu lo ching sek po chu ati har zoka anu chuan a en ngal wata ani la hlim ti hriat tak chunga remtluanga ming alo lam lai chuan pidingi chuan a han soya thanpui ti in akova pidingin a soi lai chuan thanpui chu anu ko na po shelo ang main a oma thanpui chal chu a khoya alo lum le thur to a akhosik chu na salo ma se chol lo tluk ani bera sana cho ena dar thum alo ni chi a mutpo mutsan ngam to lo chuan abul thut thlenga chuan a thutara na chu zan tluka zan rei ati chu pidingi chuan ala nei lo hial ome minute second dar kartin mai chu a cholta emo ati hiala khowar hun chu ngaklel tak chuan a thir rana kwapo avar theidon telo hialemo ati nuwa chuan aron war ve ta troka abuladam lo ri pui ho te po chu ron harin anjimar ar hloma in phi har turin an chhuak hloma ani po in phi hara zunram thiar te chu adu ve ema zanlam amut that theilo wang chuan amit te chu asen rum maya a mel te po chu a thu deuh that mai boka han inti har po chu du ve ma se afanu thanpui chu akal san du lo reng ani mi azonga fate duat chi ani boxi a thanpui chu akhosikin la tha chi alo ma se na chok na in ala chok ri awangin ama po jing khwa awar me chuan aron meng har ve ta a abula anu lo thureng han mu chuan bangbo mel takhian kanu engtin nge ko oma a han ti zuya thanpui lo har chhuwa ta ka chuan anu po athoveng hwaya afanu zo na po chu alo chang thuaya akhosik asan ema wanga an mang an thu te biak lei theilawa om ta ka chuan damdoi in lam an pan pui thu te le doctorin alo admit ngal thu te chu a hrila chu kalo buai viawilo engma po ka hrelei nem ti in a omdan a hriat lo thu thanpui chuan a soimol mola a han mai mit chinga a omdan te chu a chhut let nawa anu chuan tikhan ha chol le ri ro ikhosik po azia omsot khopania tuna chuan ha chol tam imamo ri ani alo ti a puthan diana te pa fa po thanpui chanchin ngai chang turin an ron thleng ve to a enge kan ho nu khana anzel amu theim ti in an nu chu an han jot ngala na chok na a an chiu khan a chok rei boka akhosik chu re chiang che lo ma se azia om khop mai
in ron kal hma luk po khan aron har chhuaka ma se la ha chol amamo thu kalo hrila a han ching le sek ani kha ni zan lampo kan buai lova tho khat lai kha ka han soya aron tong vai dewa min chang chuang lo chuan amu tha vele mai boka chu bak chu han boina em om lo ti in apasal thu zo chu achanga midang an ron lan ta ka chuan pidingi chu in lama ha chol ri tur chuan an ti a thanpui chu han ngai to om te vak an ri lo boka a hosan ve ta a pu than lian ate ero chu office lam an kal thunga thanpui naw nga ki chuan a u chu a om puya jingdar somvela chuan doctor chuan thanpui khak thisen le thil dang test turin an boi pui ta ngala doctorin laboratory test anei zo hnu chuan a rizala TB shik a hmu thu chu thanpui naw nga ki chu a hrila damdoi a ei leilok tur te chu a chaw tel ngal boka chu ba ka zema bok lama TB hospital a chuan a ri far ngala nga ki chuan rang takin a chung te chu a phone ngal zung zunga midang ho po chu rang takin an ron thlenga thanpui har deuh lai chu changin tlema a han zia om deuh hnu chuan zema bok lama chuan anin phur phei ta ngala thanpui po doctor ten an vil ngun boka ani tel chuan a har chho ve zela chaw ei mu mal lo le damdoi sang tak tak ei ani awang ro chuan a taksa po in atwar ang reng hle thunga ama atla in adol dang ema ma se akhosikin athla ve tiala an hriat awang chuan doctor te po in thachom ve zel tura ngain kar khat ngot an om hnu chuan an chhuatir ve le ta a thanpui chuan anat na chu remtluang a hril kher atum lova aron ngai tu anga aron hoda yang ti hlau si a an ron chhuak trep to bok nen hril lo chu thaberin a hria a thian kom ngei ber sang zwala ero chu hril tha in a hre thunga remtluanga omri lo ma se sang zwala tal aron lan chuan ama hmu tuka ain ngai tho don ani sang zwala chu a han phone ngala a om dan te chu hrilin an ina leng turin a som zuya ani po in an nu pa a an ron len tur thu chu a lo hril ve boka an in phone zo chuan thanpui chu a tho huaya chak lo te ma se khuma bok chuan atluzal ve le ta a achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak saka wangin kan lo me